ole hei tukin jing chu mania ka Antam mun siam khai an lo lian ve to reuh tuka a then lai hi a zing an tiak tha em a hei a then lai ro hi chu a khat dewa an lo khat ve dela so ta thing chuanin ka siam ve a hei zam zo po khala mawi reng ani hi chuanin hei lai hianin behloi kha kung khat lek kha ka zo mai mai a ba kha chu ka pai ve ka hei alo ra lian ve to khop mai hei mai he ta te hi he tlam po hei alian tharu to ka hi tlai te pokhon amani khu hei hi chu achia da lo chi mani hei an lian to sia achia lo se bin pe po ki an lo lian ve deuh to ni khi ai zin karania dai te pola tla ve hei